Episode masa khan fengyu in ariluput mang mintian shilatum mek lai khan bel ron dithutin chuta chuan asoi tum zong athei hmeltha ka wang khan akal ta daya chumi nu chuan fengyu po beidong mai lovin ei siam chu zir that le adu chumi tur chuan sun ho awapan ani chuan makti deuh ma se fengyu du dan chu pom sakin azir tira aphur hle chu chuan fengyu po ei tur tam tak siam dan te thiam tirin eichin masaber turin ziomi avashil tin pumlam dam doi chu a chhop tel ngal bok chu chuan ziomi chu tilau thong le in ma se fengyu ei tur siam chu eichin ta thawa ziomi be sei le rin lo deuh main fengyu ei tur siam chu rin ai na lo ei thei phian chu chuan fengyu be ve na zong po lim le in nuama ti le a tin fengyu chuan mintian laka aril ruput mang chu azep thei to lo thu te soin ziomi pon fengyu chu alo fui ve chara tin parka chuan suno le mintiang ta chu fengyu chungchang an soi mek lai chuan fengyu chu ron lang thutin suno chu aron kawa innel mel tak le zang khai taka an kal dun lai a mu chuan mintiang chuan a thik boxing practice lai zong chuan chu bak chu ngai to thei lovin punching bag po a nek maya ziomi chuan omdan chu ron muthiamin top turin ati ei tur semna lama afa hroi chuan chuta fengyu le sun ho te lo omdulin chu chuan ati thinrim le zok ma kalmei han tum ma se ziomi chuan alo dang ti chuan yan an ron lang zuin mintiang chu aron kawa ei tur siam sak te chu pein in nei taka anom lai fengyu in a mu phei chuan fengyu po a thinrim hle a practice lai pon chu bak chu rilruwa thei lo anin thik ton ani ber rilru shom taka au mek lai chuan ziomi chu ron kalin fengyu chu in beng dai tura shilin in betur le rilru te ti sang khai turin in beturin an kala anthil eina hmuna chuan coach po lo om vein boxing tournament an tran trep to thu te an soi skill rang te soin skill pakhat chuan thina hiala thlen chungchang te a soi chuan fengyu chu rilru an nei in na khoi hle chumi nu chuan tournament ni te chu lo thlengin match masabera mintian le guanian te chu anin tuma mintian chu chak tin match ni na chuan i chen nen chuan in tum vele in atir chuan a hne lowin dan bak chu atimeu lo ma se thok le khata i cheng chu phin thuthutin achung zoka atan reng ta ka wang chuan mintian chuan hne na changta i cheng phei chu ni kho hrelovin om ta hial chumi wang chuan an university a how to te tangpon fakna te dongin an thian ho chuan alom na te an buat saya an chakna an lom zan chuan mintian chuan a thian te chu i chenga hne theina na theitop chho pui tuan ni wang chuan lom thu te soin an ho nu chuan i chen chuan mintian na chukna chuan chuk ve in arwala a ho du thu hril chu chuan fengyu chu thik tir lein mintian nei thei lo chu poyati hle atu ka chuan kampa sa po i chen chuan ti dan pa nga in ai tur siam te chu mintian tan a pelea tin fengyu thung chu anma ni chung ko thil boy puin school ni rei lo te chunga kal thei don lo chumi ni wang chuan mintiang pon ngai to zui do wangin fengyu a mu pha ka om lo chu nuama tilu tuk lawa chu tiang bok chuan fengyu po mintiang nga in engwak ma ti thapei lo mintian chuan ziomi ronin mintiang chu fengyu te company a chuan awakala fengyu hne na chuan amusement park a kaltura somin aman le man lo azot fengyu thung chuan thil poimo ti turanga wangin aman lo thu hrila mintiang pokal ani na taka chuan fengyu hi kalchak le in ei tur tam tak aleinen chuan mintian te in lam chu panatuma amuna wathlen chuan ziomi le yonan te po lo omin i chang chu mintian ina ahne awang khan lungoi theilovin a thian te somin mintian soisakan lo tum ma lo ni mintian alo ho mai lo wang chuan fengyu le a thian te nen chuan insual turin thu an ti thluta ti chuan university campus a chuan kalin i chang le a thian te chuan fengyu te thian thum po chu ne lovin fengyu chuan chung thil thleng te chu mintian hne na hrilmia lo turin a thian te chu thua tiam puya ti chuan mintian le anaw te nen chuan nan sa ei ho turin anom khom le ta mintian chuan an ron nan vek chan te zotin ma se tu ma chanan tum lo chuti mek lai chuan fengyu chuan nuamati vak lo a chan chu ai tur siam te mintian a pek thei hri lo wang ania ziomi le anaw te anin biak boy molmol lai chuan mintian chuan fengyu omna lam chu vapanin amusement park a kal chungchang chu fengyu po chuan lo soi le in akal chak lo wang ani lo thu le
apuam chunga na atu khote chu ati zo nge ngai thute ashila regular taka school po kal thei si lo tur thute soin atu kaloni chuan fengyu chuan mintianan pa ka kal tura somna kha sharangin anaw le midang te pon kal tur chuan du veo ma se an company thil ati fel phot lo chuan akal thei bok si lo chuta driver chuan akong ni lo lampanga kal thutin pak lampang chu apanta anawin paka kal thei nan thileng kim lo ruam man sakin office lampanga kala lo ngai lo chuta a hak tur thom no te lo ken sakin chu chuan ati hlim le chuti mek lai chuan mintian le midang te chu amusement park a kal tur chuan anin tlar thupa mintian in hunglama va hoi chi chu fengyu po athom no nen khan lokalin fengyu lo lana wang chuan mintian chu ahlimin alom hle chumini chuan hun nuam tak te mangin chuminu chuan ziomi chuan yonanin mintian a hnai thei lo nan lo koi sang do tlatin mintian le fengyu te po anom dun ve thei ta nuam pon tin an hlim hle chuminu chuan hante thausa te lut lein chuta mintian chuan alan dan chu tha ti thu te shilin akut te von sakin anin kai ve ta tin atu kaloni chuan fengyu po nidang ai ma jang khai le hlimin Yomi le mintian te practice na chuan vakalin chuta yonan chuan director ina ko thu aron soi director chuan mintian yonan le Yomi te makawa match khel turakal tur le chu chuan zirlai recruit du tur zonna tur te tin chuti mek lai chuan fengyu pon boina dang atok apuin pasalata na ahual sak guanian chu amu du lo wang chuan hawin nikhachu guanian chuan fengyu muturin kampa saron kal mintian chuak tur nen chuan in tokin fengyu omna chu alo zota chuti mek lai chuan fengyu le Yomi te po ron chuak vein guanian chuan fengyu chu choi chho pui tura somin fengyu chuan du lo ma se Yomi chuan kal tura tin anor lui chung chung meya ti chuan motora chuan nor lut luin mintian pon alo en reng an kal liam thleng chuan mintian chuan en zui chuta an dinner nei hmuna chuan Yomi chuan an university a club president le roi tu te zongjong chu dinner ei chuak turin alo som vek alo ni chumi wang chuan guanian chuan nuam tivak lavin chote anei zo nu chuan Yomi le fengyu te po an la in bia fengyu chuan mintian an kalsan dei kha ain thiam lo thu te soin Yomi thung chuan heng te hi mintian thik nan le fengyu a pom ve wat thei na na arwa man na ni thu ta soin chuti mek lai chuan mintian po ama fengyu win guanian cho ei chu pui tura alo pom mei kha rethiam lo hle in athikin a omanuam lo ani ti a riat ti chuan atu kaloni pon kampa sa chuan mintian le fengyu te po training turin anin mule biak po in belovin Yomi aron kal chuan guanian ne na chonei chu chungchang ta kha soin anei chule tur thu te a soi chuan akal ngal mintian pon remchanga la in fengyu ne na chuan atana harsat na lo siam sak to tu guanian laka chuan in veng phim khur tur te a shilin fengyu chana du ang chu ala pe thei chuang lo chu Yomi shilin Yomi chuan tingai na po a hreto lo in du ve ve si tilang chuak ngam lo ani ve ve chu makati in mintian ron kal le po chuan senior le junior ami indu na tilang chuak ngam lo anga than thua han soi chuan fengyu zak lutuk chuan lok thudeu tapin ni ko thelovin Yomi om ala pu phei wangwang zui chu chuan mintiang po ati hril hai hlea atu ka chuan mintian po ana thona khan na thokin guanian aron lang tin ani chuan musitin deuh so takin mintian chu asoya ani chuan enga vak ngai lo ma se anu chuan amator phu na chuan a phu ngek chumi zan chuan sun ho nen titin fengyu in adu lo chung achung ten guanian nei lui tiran tum thu te an soi du na mintian chuan sun ho chu fengyu ne na anin nel hle thu te soin sun ho po chuan fengyu bem tum chu atop san to thu le thinang chawa en thu te soin ama mintian chu adu zok thuin ashila mintian po nui deuh sukin ma se fengyu nen chuan an din hmun a in thlau lutuk ti na hne na hril mintian ho tur po chuan aril ru te te in fengyu chungchang chu angai to ti chuan ama mutur chuan man mo takin akal na thin cafe a chuan avakala fengyu po lo omin in chunglama chuan mintian chuan in beturin asoma soitur mm po hrelo chuan coffee te an han in le
mintian chuan alaka aril ruput mang chu Fengyu hena azota top chuta Fengyu zakle lai lutuk chu chu atum tamai ma se mintian chuan avadang atopa topa chuan anin du na chu phato lovin an pum veta in shil silawa in thik mai to lovin atu kalan sanai na po chuan anin melle zau zawa an nuile deuh vur thin ei turte chu ei zowin atu kaloni chuan mintian le midang te po Macau lama match nei tura in puacha in an kala ma se Fengyu thung chu Dubai lampanga apun kaltura ti wangin an zinga ve theilo an match nei mek te po chu Fengyu chuan kal ve theilo ma se om huna tangin alo thlir ve ranga chakna an changa ni ti a hriate phei chuan alo hlimin alo lom ve hle chung thilte azo to nu chuan mintian po athona hlui ama du sak tu dora khan kalin anena abial luthar chungchang te chu a hrila a boss po chuan alom pui thu te hrilin chumi nu chuan mintian chu fountain lama khan avakal Fengyu angai to hle alo ngai to neu lai chuan anung lama tangin Fengyu chu aron lang ta thut Dubai atanga lo ho chawin anhanin mudun chu an hlimin nuam pon ti anin ngai man to ema wang chuan hun nuam le duam tak mangin anin kaya chuta bazar lama te chuan korinang te hain Macau kholai te chu an fangdun an hlimin nama inza ton thin pahni po in kain an leng dun theita sajupui lem man mu chuan ama a mintian in sajupui anga in tuamin Fengyu alawin puan thin thu ta kha ngai to le tin ma se Fengyu po achu hun alo ni trep to ti chuan a kalma in mintian chuan aruka alo leisak sajupui lem chu Fengyu hna chuan pe in an pani in kara chuan sajupui hian poimo na anei lianin Fengyu po ahlimin alom hle chumi nu chuan mintiang le athian te po holo ngai to in sun hau chuan mintiang le Fengyu te po anin date ni ti chu Fengyu in aron khol dana tang chuan lo rethei ma se mintiang chuan an thian te la hrit lawa ze phri tur chuna ti chuan mintian le Fengyu te po in date to ma se an leina chuan la top san mai bik lovin hanin biak chang te chuan anin ngai to zia in thil dan po an thiam lo ve hle a ti chuan Fengyu Dubai sin po ron hong ve to in kempa sa chuan mintian nen hunan mang Fengyu chuan mintian chu sajupui lem pe ve in mintiang poina alo pek to na chan let na atia chuti in nei tak le ril tak maya an thudun lai yunan chuan alo mu anin biak dan vela tang chuan thilom dan tha thiamin athik lutuk chu akal ta dai chumi nu chuan Fengzhao pon a u le mintian te anin date ani ti a hriat chuan mintian naute umpui thinin an pahnia an chu dun theina na ti nia chuti mek lai chuan mintian le Fengyu te po bicha leng dunin thlifim handon te tin saigul han khal dun te chu an nuam ti ber po ani an che vela nupa le in nei thar tir te an mu phei chuan nuaman ti hle mintian lai che thei le tongkam thiam lo ve tak po zai chho ve to khopin Fengyu han ti hlima han ti nui te chu athiam to hle a Fengyu le mintian tan chuan hemini hi ti boi tu le in vena tura umlo wang chuan an tan ni du le hlimom berani chumi nu chuan Fengyu le anau chu apu chuan kawin Fengyu in mintian adei tani ti alo hria a hria thei chan po guanian khan alo hril niin mintian ne na andin mun in thlau tuka wang chuan kalsan tura ti in atan chuan guanian apasal tura anti vek to thu te a han hril non le ma se Fengyu thung chuan mintian a kalsan lo tur thu hrilin anin hau boya wang chuan Xiaomi te na khan riak turin akala thil thlen dan te hrilin Xiaomi pa po chuan adu chen om turin Fengyu chu alo ti ve bor bok chumi nu chuan Fengyu po bazarin ai tur siam le ken te nen chuan mintian te in lama vapan anu dil siam po ai hovin mintianin Fengyu a han barvel chu anau te pon romantic an lo ti ve hle hun ten man zo nu chuan atuk lama campus director chuan Fengyu kawin ani chuan apuin at university tanga in withdraw turin alo tia adu lo thu seima se director chuan chung ko thilani sia ani chuan engma ti theilo thuin achang chu chuan Fengyu ti boi ve deuh ma se tuna ri chuan mintian ne na hun nuam takan man thei dan tur zok ala en ta chewa article chira tang chuan mintian ne na cafeteria ei turan ei don chuan ti ve an tum anin barlai lo mutu zirlai tam takte chuan lo hriain campus pum ti ni ta
chumi hnu phei chuan apu ngei chu min tian hmuturin avakal apu chuan min tiang chu fengyu kalsan vat tura shilin a kalsan ani phot chuan a duap pianga pek tur thu shil ma se min tiang chuan fengyu chu a kalsan lo tur thu le ama ngei na kalsan tura ti chau lo chuan a kalsan lo tur thu shila fengyu pu po chu akalta a atu ka chuan fengyu le ziomi exar la chuan sun ho le yonan te tokin yonan chu fengyu laka ala lom hlei thei lo min tian ne na an lo la in de ta wang khan thin rim hlein a thi khlea ma se an pali chuan volleyball khel ho tura kalin chuta chuan guanian po lo omin in tumpuya chuan han chawa ma se guanian chuan fengyu le a thian te chu ne lovin an chak lo tin fengyu naw fengjau po kompa saron kalin midang te chuan chhelawan lo ti hle fengyu lo la holo wang chuan zongin yunan chu a u bula roi turin na tia ti chuan boxing klapa chuan an vakal fengjau chuan apu dam lo thu le ani chu lo ho vat tura adu thu shilin fengyu po chu aril ru nem ve dewin ava ho ve ta ma se ho nu po chuan fengyu chuan min tian mu chu ban san chuang lovin ama ang tho khan an lo la in date reng tin anina te po kalin min tian naute ne na anei tur noodle su an ei ho le thin chuta karen te chu ron thim thutin ma se tiang hi avoi khat thlen na ani chuang lo chuti mek lai chuan fengyu pu le anau te po ron langin apu chuan fengyu aron la holo wangin anau chu han zot tin anau chuan min tian te na a omarin thua soi chuan apu rilruwa fengyu le min tiang te po then thei dan turanga i to mek ani ti riata atu kaloni chuan min tian po a cafe thona khan vakalin ma se cafe chu midangin lo lei toin min tiang hne na chuan ani chu an chhor zui lo thu an hrila chu tiang chi chuan motor silna avakal le pon an boss ber chuan sarkar lama tanga vauna an tona wangin ti to pan ngai thu le min tiang chu a tho zui to lo tur thu an hrila ti chuan min tiang po beidong takin ina ho chuta an boina ti zual turin an in nei tunu aron kal ani chuan anin luah lai chu midangin sumtam taka an lei thu te hrilin chu an ngai vat tur thu a hrila min tiang pon an luah man te an pek to thu a hril ma se in nei tunu chuan anin luah lai chu chhuah san na ni hnih bak an nei lo thu a hrila chu chuan min tiang rilru ti ha hle in ma se anaute hmuah chuan chak taka oma limlui chu tum sham shama ni hniaral nu chuan an bungrua te chu pekin an in tia an lo chal ve thina tang chuan an chuak sun ho le anu chuan min tiang le anau te chu an khongai em wangin an ina hun rei lo te chung om ve tura tiin min tiang po sun ho le anu chunga chuan alom le tin an restaurant lama puya in huam thu te hril chuti mek lai chuan fangjau chuan lo kholin anin hluya muturin ati anin hluya vathen chuan fangjau chuan chung thil achunga thleng zong zong te chu apu thil ti vek niin fengyu ne na in thentira du wanga lo nia ma se chu tiang thil chu an pahnia zep tlat tura tiin fengyu phei chu hril lo turin an pahnih chuan an in tiama Can anybody out there